Hyderabad National Arm Wrestling Championship sang rizom ni pani Mizo taka Denic Lalruattluanga ITI ve ngai zo chu overall a champion of champion ani champion of champion heavyweight sang champion ten in le na nia heta hian chak ber ani India rama banin ela chak ber ti na ni chu hethil hi aro pui ema han tar chu lo phal chin in ka shelawa aturu rem khop mai India ram mi heti zat mai kan ni khovela mi pui tamber tu ram kan nia heti zat mai mishing om zinga hian Mizo tlangval Lalruattluanga hi ban tha chak ber ban in el chak ber India ram champion alo ni ta ni chu aro pui zia chu India ram ban chak ber tila kan soi so lowang kan ti dik lo shan lowang hei ai sang zok theng tur hian du sakna sang ber kan hlana akal zel na tura po du sakna kan hlan mola khovel world champion ni thei ngei turin du sakna kan hlan bol ani hetiang ang hian Mizo thalai te hian kan thei ti sheila India ram mai ni lo khovela po atha ber kan ni thei ti siangu kan thleng sang thei hlea kan bon hle boxing a te sport chi sang a tele zirna chungchanga po India rama top kan ni thei ti kan hria tangai India ram mai po ni lo khovel pum huwa pa po atha ber kan ni thei ti kan hria tangai ni engkim mi fa ten mi ram minan ti thei chu kan ti thei ve kani ti alang chiang e ma hetiang mi chuanom thalai te enton tura ron pen chua ka thei top ron chua tu kan nei hi alomam ka ti hle mai tin hei ani mai ba ka hian tun hnaya Mizo tlangval chuanom tak Mizo nula le tlangval chuanom tak te lalrem semi hockey lama alonia boxing lama sang te le NTB kimate sang takan thleng chawa tuna hian khovel huwa pa title fight turu tak te fight turen in buat sai chaw meka hemi konga hian Mizo thalai ten kan support poimo ma lo soi se la helaya mun vela enge mon le ka lo di riama lo ti vaka hetiang ani lo zong an rilu te nual thei zong lo ko sakhi sima hun viawa an mani support zong le ti phur thei zong Mizoram le India ram po ti ming tha thei tu an ni ti sia kan tran puya kan support an thil ti eng kima kan fui phur thiama kan ram ma so na tu le kan ram hing that na tur ani ti sia an mani po kan chum dol chho zela sang tak khovela atha ber thleng thei tur nor thei tu chumi pui te kan ni ti kan hria tangai ni chuwang chuan kan zawai ni tang ro lang u